van nuôi liền cái tế khuấy chia là trên sông nga pariat na ziak tu zoma chong thu khuấy chia là chu anu pui ro mani chon lo chiao au vata afa te pani po chon lo pan khat bokin pinguli chuan tai te kha koi lam sa nge alo tia khuấy chia là chuan pu phunga saki ka ni thu lo soya in chunga lutin zan rian ba lai chuan khuấy chia là chuan chun lama amumang kha ngai tu chuaka alo ngoi le vung thina chobaran changa riat mai ta lawa chuan aro mani chuan khuaya engti ziange inuam samlo nge ni ti pa chuan ngok sala khuai tia la chu on dorin atlu thel nge nui hok chuan thuremin voin khan pu phunga sa chang nga kin ka thua kalo mu hi la tin amumang chu soita aro mani chuan nui chungin nulai mu ngai suang tua zui ni chiang mai alo ti zawa pinguli chuan lalvan nuelian zui zel lova do thiau ro rel hnuai kun hi ka chak than lo nain alo mom ka ti tho mai taya do naw lalfa pa kai ranga son a hmumo viau chain ka ria alo tia khuai tia la chuan ama khop mai mi hi musid reng maya nam chom kan ni min sil non jing ta khop mai ko do po hian an nu hi van cheng puilama hruai du to lova eng po ni se kuminan liam chuan kan mu pha lo laman liam to dona kan langai viau te point ka ring ani alo tia ro mani chu ngoi renga khuai tia la bok chuan kanu pui mel thalu tu khi min thik em mai boka ngam se chu min he chu du hi alang chu ma se tong ka min be ba ki chu min ngam meu lo chu ni e alo ti chuan ro mani chu send up apa tul leilawa mar thanga te u nau choi lai chu an khoi sak ringota atu chu kang ral ni niangin tu man kang varan tlolova khuai ti lai ro chuan thlam sakna tur chak lak na na manga chul tham lama dap te chu kum ni mang to sia man non chu a chi vak to don lawani a zo to ka voin hi put chuan a dai viau na ringa atu jing khowa rualin amau put sa chu chika uluk taka chiga wangin apukhat bak chu ching man lova kang var kalpa putluta na data tuk thuan bar turin a hota ni tuk thuan bar kham chuan anu puinen kang var kal turin an chuaka adap chik sa chu tel felin apunga la romanin an lo tur nai ziam mu chuan anuya za dewani khuai tira chuan chonulama maw chik lea nitla rual chuan zo man ramani chutianga ninga velan liam le chuan patai ma le cherang deuh ho lawa chuan thlamain rel thluwa towa then khat chuan la rel tan mekin thingmun ram chang ti taka mangkhon ngai tlang puya cholna tur dai limpom mu malawa mangkho tamai mai ponom nuk thau mai chuti lai chuan valu pa renga le lomi po an lawin soirem vea valu pa chu a pizon tur pichongin ka fanu mana chuan eng po min pe se ama ta tur thawania an du du min pe mai te se ati wangin valu pa te chung kwa chuan in thlashung let ling hle zoka nam chom man pa ngai chun khung thlapani lain loi fin chi alo ma se bu tu ma chuan anin loi fin man ngai dona thlam sak le mangkho an zo ta ka chuan bu tu ma hun ola valu pa renga le lomi po van cheng pui tangan ko phei sadot sabuala chuan nei tira anin nei nia phir thanga thu soi chu ve tlat chuan do le thu tak phu polin lomi le valu pa tein mel riat dan chun soi tak takale an nui dur mai ni trawalo howa an thlai chin le an chin te lo hnim te lo trowa bu tu lo hun tran ta boka khuai ti la chu ama chawa thok lovin anuemo ro maninemo ni tin chomha velan fe pui thina tlai lama nau pani om le khosak rel chu boi thla ka wangin a fe zok po chofa khama an hole mai thina khuai ti le ro chu jingkal thina lawan nai boka kum dangan bu tu thin ai tam tu duwa atan po tang khop mai ari ta ho chalka pale phir thanga po an tang ve hlom hle maya do thiawe ro chu fe meu lawani pianga tenu pa chuan an ol ne em ba ka apa ne na tanga ro rel dan zirin a buai vea anu puiro hluero chu van cheng puilama hruai ngai tamia lawani nikir thade hlima nula kan tana
an lo churin ain lo har don tlat mai khuai tiala lo mong lama chuan lo popuyat lim del maya akara mandara singdap boka nisat ni chon rit vakin man po man du lo chuan a thlodara chu then khat chuan rin ain nu por dai mai an tirusap sapa khuai tiala ro chuan uluk taga lo che ai chuan paidar vek khian ro ma zo ati sammaya chu tiang hlir chuan a thlowa mi soile sel chu abeng ronga khung du lem lo luse ni velo na chu alang le zau thina ni e phir thanga lo luwa chuan pu zau ang reng tak maya oma lo lulama fe chuan thlam pan kher lovin in nga nan mang thina nuwa mati boka ari te chu au sek khlom maya an nuan nui mai ni ani la chuan he pu khi nuam tak takania ahul thasia azau lem lo nain ma ni ko saknan chuan nuam ani nakumai nei dai donia alo ti thina bun thang duinan lian chak viau mai sia furwa tui ma san ngai ba ka an ram the chuan azir ve boka an thoma chuan an lung oi tlang viau ani khoi tiala chu aman changin sajong chuan a chuak zau renga fur dai tur sarep khola du wangin ruwa tui tlak tak ma chuan chulaman thlai chin be tu ngal rual bein phir thanganen chuan an kala sanghalanan be tak mai chu phira mak ti tlingani nikhata ngal rual zingami sumli omvel pathum chu khuai tialana ka mana phira chuan pakhat ka bokin chumi tuman che dan chu phira chuan engamo chen chu soi nge chalka papo nikhata sanghal pathum bengan dong meu chu alom veni nu shamanan thlole chu thosi le vai mitakara ni towa mal tang chung lam le kai zawun no chin lai te chu avolte tu reng maya tho ha ho deu te chu an pan le luka kun na tho sem hun lai berma ni se tu main a sem nalam chun thir lo an thlai thar le lara chu lo no tak te chuan atilom ema nulat lang walin lom te phei chuan nuaman ti zual thin khuai tiala le phira te chuan sare pan nga ta boka an thla muang veng mai ni fura liam rualin lo thon zowa khai chuangai khopa ma ni lo veng hne lo le dam lo sanan om lova an lom tlang khop mai atlang puin vai phei mun hluilam nei tu te chu an lo har zuala a soi war deuh phei chuan lo har zong an kol kim vekani an ti thina then khat phei chuan an lo har deuh dong vom kurti vel te chu ip te puya thiarin wawan pai hiala chu tianga ti pe te ro chu anin chir hau lovang khuai tialai ro chuan chu tiang em ati chu ngai ti lem lova fura hi chuan lo hi nung du shima uluk tak chuan a chep maya chu tiang chuan fawangan chuang kai ta an nuna zalen boka an khobo ruak chu lo hri sel bok nen tu po mai chuan mela nung sar hlom mai mithi pon nei khat viau rengani mar thanga le hruai li ni te po thlasik tum ni an mang ve don ta an duomin an mu nom hle thina an khono pang zong chuan an ngai na vek ni mai hian a hriata khuai tiala poina ngai ema a len san ngai meu lawani voi khat chu chun laia an kota an u nawan om lain ar puino hruai kol deuh mai hian a lima mar thanga chuan a nau chu chan vea romanina mu chuan mar thanga dul le om vel chu ar pui chuan a lo lim rang ruai mai mar thanga chuan analo han ti ve bok ma se amit tuet ling puau thunga a om le dul chu ar pui tin chuan a ham na rin neng nung mai sia amit tui chun su ve ma se a lo chua le thina a trap hau lo nain anu ro mani zok chuan a tra pui lo chawani e a fapa chu pom betin mar thanga chun thohal hala a reilo te a chuan a mu hil ta daya a ro mani chuan mit tui tlapar chung chuan a pom lu ta a nau hruai li ni chuan an zui lut ve dona kai lona chuan a lon ngam talova an ina tanga lo thireng tu anu te ro hlui chuan a ron lavata in chunga polu pui lovin anin lama chuan a pom ho dai mai ni fawang lo thot ta ka chuan lalvan nueliana chuan do thiaw le a thian te ba ka pu phunga le upavom nu ka churon ko le ta zan lama zan ria bar khama meichar chin an kala
an va thlen chuan lalvan nuai le la khon bolu pa te le a pasal tha te chun lo kim thap mai do thiaw chu apa bula thun na ola chuan an thut tira upa vom nu ka po upa te sira chuan a thu ve maya khuai ti la te ro chu pasal tha te hnung lama chuat ola chuan an thua lalvan nuai le na chuan o han thian shokin a vai bel chu a thut na bul chuat an da aron ding chuakin ole hei kan lo soi tawangin ke ni chak nor tuma kho samek te hian chak nor che chua kan hnai le tan ta nikum lama ka lo soi lok tawang khan kumin fawanga hian khothar kaina tur zongin kan pasal tha ten chuak dona a mai ro chu tui chang hi la lian viau maya chu ta chuan tui hleu zirna mun nei tha le tui hleu thiam rual ka fa pa do thiau kho tlangwal te hi kal ve turin ka bei sei ni an ti chuan do thiau chu meng phok dewa lalvan nuai le na bok chuan nin hi chungin buat sai nanin hmanganga ni thum nia helama tu thuan ni ron bar don nia ti chuan kan pasal tha te aza venan kalpui don chewani zan som riak bu fain kenganga khom hun turin watang tlangwal zong zong in sei pui tho chu pui turania a ti zom le mia maya tu ma han hial mel punom lo boka lalvan nuai le na bok chuan dar longa tangin sai tuala keifanga arwal lunga ti chuan pui lova van cheng pui thlengin kan kai kuala hei hi chak nor kan tum wanga ni chimle mar in do wangin helai hian kan du ai rei kanom ta tuna chuan arem thu thunom lo ma se in do na chu to pani tamaya chak nor tura kan che thia hun tak zetani ka pasal tha te pali le do thiau kha tlangwal te mi som ni vel nen kan kho tlangwal som ngan kal bokanga an ni chuan khom hun tur wa tin an thian fayang an manda na zirin chak te pon la bokanga zan so man ria nuwa an lo ki le donani an ti le dapa upa vom nu ka chuan lalpa akhwal chanjang ber hiani thu ka lo pot chat lok mai teang kha chak noren chua tur thu khan min bara khai viau maya ke niom na khol sing hun lam so min lam chia zui mai don nge ni an ti chuan lalvan nuai le na chuan lam chia la love a nakin lama kan la soi don nia tuna chuan akal tur ten siam fel phot maila alo tia upa sebe la chuan nia nakin lama kan la soi nga hei kan pasal tha te pali ba ka khuai tiela le thian ten kal dona ngai thain kanom thayang alo ti vela lara pu phunga chuan lalpa ani le khotharin kaine tur chu am hun zon chop tur nge kan mun hual salam kan pandon alo ti chuan van nuai le na chuan kumin tha lai khan kan pasal tha te ram sial hiam umin phai sen har kin lama khian aram rem takmayan huwa chu kanan tin zon deuh chuania alo ti lea van cheng pui khothar kaina tur lam chu an rel fel thokata nin hi nuwa an chuak donani akal tur te chu an ma ni khuwa ve an rel fel zui dona chutian rel fel ta ka chuan lalvan nuai le na chuan zu sem tira tlang au chong khu ma chuan haileng noin zu sema apek tur piang chu kha zamhok zu he sebel zu he ti mai chuna ko kuala an lalvan nuai le na podim chualo kha lalzu he ati ve thowa an nui ham mai khuai tiran pek ve pa chuan kha nangpo khuai zu he an ti chuan phiran nui hok mai tlang au chong khu ma chuan phir thang nupui ngam lo pa lo nui su ala ti zuya zunin zo chuan lalvan nuai le na chuan hei kalori ruk dana chuan nakum lam wa san lam han turin khothar kan kai dona chumi ma chuan ka fa pa do thiaw hi lalpuan ba tirin lala ka siamanga so khol sing hun so lu zuyang van cheng pui mingan pu to thunganga an du chen an omanga in chuan an du huna khotlang lama le thlalein khum tungemo bak tong lama hian om se tha ka ti ni an ti le chara do thiaw jelo ner sukin engma pheichu soilem lo lalvan nuai le na bok chuan dawa hian lal upa mamo ngei dona apuzon upa vom nu ka hian upamin ni na luanga phunga hi upa tan ka ruat sak bokanga abak chu ama hian ruat bel ve mai sela
khuai tia la hi pasal tha te ho tu ni thungang ngul si ni son bol pun ha thok zui zelanga sado tu re ro chu atio mi kan la ruat don nia tin sotia khol sing nam a hu ho om khom chia mai so nakin lama boina ring chuak mai theya chu wangin khol sing ho zinga tang son in som niemo vel chu hruai tel ka du dona helai ka khuami te chu tiang zat vel bok chu ndo khuwa om du zong anom thunganga kanin thleng don ti na ni chu an tilea an thurel an bil fel meu chuan leng ho aran khuang chua towa ndo thio te ho chu muang changin an ho pheita kalpa chuan puphunga chuan ndo pa te khuwa chaklaman an choduak mai tur chu ako har thla don hle mai ati wanga khuai tiela chuan ani ngot mai hetia an thazar hnuaiom hi thlamuan thla ka sin mole alo ti ve boka ndo thio chuan kawan phur hleilo takeo ka ngai tuaringot po hen ka chauroi theini mole alo ti chuan an nui haka nin hi nuwa chuan do thio chuan kakal ve don tun ba khi chu tui chang ra lam kai na hun ka nei to lowang ati tlata wangin an tlangwal som ni ba ka khuai tiela te thian ho nen chuan an chuak don ta do thio chuan an khomi te hena kam lo chungin upavom nu ka hen rorel na keng ko dona kan nuero hi chuan a lai zon nu lo om puyang ati fel maka ti chuan tu thuan bar phei turin van cheng puilaman pana khuai tiela te chu do thiawan som viau ma se upachal bura in lam chun panta do thio kal nu chuan chalka pa chuan lalina tu thuan bar zong lalfa padang ten choi tuilo palange tina nui kura upavom nu kainan thlen chuan tlangi chuan khuai tiela chulo merchat mai tuk thuan metan upachal bura chuan arpui lo tal tira puar taginan bar tani tuk thuan ten bar zo chuan tlangwal khothar sa ta kaltur te chu lalmualan kim thupa lalwan nueliana chuan alal in kot lungdo tanga thu soin an tlangwal te chu fui sau sawa ti chuan pasal tha zabiaka zammuaka zampui manga le ke ko la te ho nan huaya tui chang lui lam panin an chuak ta duwa kham kara chukin an nikum chulan paltha kham kar danga chuk zelin nauril tram hun vela tui chang lui chun po tani lui pui ti taka tui lo la tam viau maya khuai tiela tui thiam zia chu thup ngai nom lo in lang chuak ta nge khol sing hun wal te chu tu ma boi pui ngai om lovin ol sam takin an kai zunga van cheng pui tlang wal te ro chu hruai kai ngai ni samuka uang thuangin pasal tha zam pui mangan hruai kai zet chu an nui na sa te zam pui manga chuan tui hleu thiam tho ma se samuka hen min pokai ro se ati tlat mai sia an hanin puwa chu le kong chen vel an kal nu chuan samuka chut lului vak maya hu nuang chuan anin pokaya an kai kim nu chuan tui chang po tu lui pakhat phai sen lui luang ki koi nuk mai chun zo chowa kho chaklam hoi zong zel chuan kalin lui dung dam dup mai chun zowa chonu hera chuan chon fak ta kho thim don thleng an kal nu chuan an kal tum na mun chu an thleng manani phai sen narkin aram rema chuan ari munan rema buk sakna man omlo ma se an rel supa fawang tir lam chau ala ni nen khuan hnongin meiche mahar sa mi thip sen ur khopin chon chuma khuai tiela le thian tero chuan chon chum bak chu sarebro min san pai boka aol sampian mai an thing from chun hnong hlom sia apil hnong zol chu thel thain an tua khuluai luaya anom na mun ruam chu mei khuina bo khat chu mai ni ruwa sur pal hlau thon thua khuai tiela chuan an pia mulet liama chang el na chu vapua ol sam deuh takhian buk chu zara me khuk lo chuan thosi le vai mi ten tam sia mei che hual chuan an muta atu ka chuan pasal tha le do thiawa chuan an khothar sa na tur chuan en fela chalka pan ere line khuai tiela le phira chuan buk an lo sa a chung tur wang dewa khuai tiela chuan mau phelin a chang an thel nuwa zang thal vek chuan da a chunga mau phel dang chuan khu le thlapin nget takin an chepa
bangatan mau ler buk lam chu buk bang an tunga an sa zo chu ni mai tuk thuan bar khama chuan a hu ho om zinga pahni zelin buk an sanga adang zong chuan khothar tur chun va dona khuai chi la chuan do chu buk alo om tur le thing lo fom tur te changel na ro tam theng ber lo la khom turina tia do chiwa chuan an nial deuh ma se an nial hne talova buk chu lo ngak dona ni phira chuan nui ru chung hian khuaya kan khua tur poni chuang lova itha seng vak du su niriat vel kan cham dona a thak dewa thasen vak kha tu lo a ti supa khuai tiala chuan in tha da deuh point thokila iwatang na som ve itile don thova tina lo nui sanga an ri na chak tlang lam chu va dar turin do thiawa chun kal san ta ni tlangwal somli rual velin an va chu an hne so rem khop mai an ramwa chu thing hmuna ni deuh bera mau om zeu chawa thian te ai chak fal om tum lo le nu fual bik pom chuang lo chuan an thok mar tlang viawa chun lai ni meu chuan vat zau to takan ni nileng an va ta ka chuan khodin na tham zet ani towa pasal tha za bia ka chuan naktu le atu le lam kan vat lenga aba ka chuan kan thian fai to don nia tin tlai lama chuan an ma ni buk thewa an ho dara khuai ti la ten an buk an thlen chuan do thio chu lo om mai hau lo ti chiang mai thing lo fom hnem ba ka an buk chuata chuan changel na ro lo pha chuak veka an buk bul vel po lo thian fai vuk mai an mei chem na po achunga lo zar thlapa khuai ti la te chuan an fak luamin ani la chuan ke chu ka fel ver rim alom phira te ang mai kanilo alo ti ve tlat maya phira chuan manin fakle sakhingala ati lai chuan do thiewa chuan phira khai hang tuite in ro alo ti chun nui hak hloma zana chuan arwa surta asur hnem viau mainen buk tam zok achungan chi that vak lo te chun tal buai na samai khuai ti la te bu kero chu achung mau phelan khu wangin a far hau lova bu khualin do thiawan ko malo lai vek bok nen hul phiang chuan an om theya har sat na nei hau lo chuan an mu ni atu zingkara chuan chomhe zong turin khuai ti la chu chuaka anom na mar tlang sang lam chu pana thui po kalman lo zuk tuai ka phlau maya lom takin a lu chu an bu lama pu hoa tuk thuan bar khama buk tinami pakhat zel somin sa chun phurta mei chathing phur ho hun vela chuan an in sem fela khuai tiala chuan asa chan pual chu repa tlailam ei tura chhum ngal boka ruain dai seng bi khek lo le maulian deuh chuan chole sa chun chhum top to mai ni tuna chuan zanruk zet an riak ta sazonga chuak van nen om zau zawa an rin ai niang narin sa le hruizi kan khe tenen chame chun nei phiana khuai tiala te buka chuan salu palingot aom toa ina hon chak omero chu om lem lo akap tu tan po ho sanui om takani lem lova an bu fai ken po zan khat lai mo chau an nei to an ko thar sa pon thian fai vuk toa mun sanga an hnom then na chu pa me in tiat thian an da khoma aro huna hala tan an ti ni mun sanga a fai laia chuan in sakna tur thing le maule ruan lak khom te chu an da thur boka an ho mani zingkara chuan pasal tha te chuan tlangwal silai hum te chu ramwak turin an tia film khur tur le mi le sa chian masalawa thal thla ngot lo turan cha hnu chuan silai keng mi som zet chun wak chuak ta khuai tiala chuan kalna mai tura hriat ve lo wangin anom na tanga mar chaklam hret aruam kuam lam chu pana a ma po midang an kalfo to wangin nu ma pom zel zula chung chu zo kualin aruam thlen po chuan engma ka turam mulo chu ruam khuap tu khochak lamatlang lian vak lo om pheizui maya chuna lon liam ta an nuai tha churin ai takin lo thu ka ta chun chuk thazelin korte nar kin a thlenga chulaya chuan ngal chang hu thar tak mai hi muta khochak lam epa chimlam hoi zong chuan hnu chu chuya
topa an khotharwa na tanga hlalo te a chuan phakin an hnung lama tang chuan atu khuma ka pa ngal chang po ain bin thok mai ni thui lo te lum ti lo chu ata zui rei lova khuai ti la chon rang taka hnai ngalin a jang shui te chu hlepa a dar bul deuh thoa chuan ngong tanin alu chuan buk lama pu hoa ngal chang lian tak ni ma se ang ho chu lo bung ve ve a ngal puilu lian deuh ang chau mai ni asa chun vala le a chun laya meu chuan midang te poron ho khomin san keu nual hloma lim tak chuan an chan lai mai ni kholaman ho ni chuan en line van cheng puan ban man lova sentera matangin meichar nen an kala lenglen ar khwan pel nuwa van cheng puan thlenga zanria bana turan riat mai lo wangin khuai tiala le chalka pachun kaltlanga phiran apa te na chachum tiran rot ma se chon chuan chungin khuan thleng man don thowa an kaltlang ta zo kani phira po kaltlang ve thowa do thiawero chu apa te na chola an tlang wal dang te po kaltlang anom nual mai khokhat ang thoma ni se chu tiang lak lo cho hanin chum tir mai na tur shelo tok chu anom ve thawani zan rei main khuai tiala te chuan an khuan thlenga afa te panin lo lameng chu alom hle mai ain sil fai nu chuan an pom nok noka ro manin e pe nu chuan zan ria bar ve ta a bar kham chuan engemaw chen ti in an muzui ve ta ni atu ka tang chuan khuai tiala chu pik hle maya nap fi ma far le zoi thina aw te po loi rut mai ama chuan chaw ngoi hian in ria tuk thuan chu kil pe tro kani ai hlei theilo a sil deuh ur mai te chu makatia tuk thuan bar kham chuan aro mani chuan khuai tila taksa chu tui saver vorin a zu chuak veka ar tui hel hip tirin pinguli chuan nim zung manga dam doi siam chu ei tira chu wang chu ni mai thei a mu hil ni leng deuh thaka a har po chuan a meng hlei theilo a mu hil le mai thina a fa tela chuan an pa chun ngai ve bok sia an nai shat renga anan ko thina alo chon pe meu lo ani ni liam le nu chuan a tho kang pe ta a tak sana them thum te chu a ziom deu na ria bu ban senga hun to mai do na wangin dam that wat chu chak le maya ma se tu na chuan in thiar tura ek in kalpo ati thei tro kani phir thanga chuan ngai sakin ai thei takin tin voin ni lai wa ri taron pe a choi thei nu chuan a thachak viau thunga anat tira tanga nisari an liam meu chuan ngai o le ta ni khuai tiala dam kor chu a mela thim khap maya phira chuan dum deleng lian chi ni hi tina soi sa thina ro mani chuan an hau thin ma se a so chuang hleilo bu ban senga khuai tiala tenu fa fe chun sot vak lova khuai tiala chu ni dang angina tha zameu lowani ni khat lek seng turan ngai chu nili ngotan senga suidap tur po put pe lo wangin leichurit zola han vobel devin ta chun bu chil maya an seng zo main orwena lanan zuya an bu ban chu kholo vek mayang ti hlawa ma se atu ka khuwa that le mai wangin changel na an bu hu ta chu phowa bu seng hun ma chuan fasura siam pe shama ni danga puthin zat ve lek chu putok chau mai sia ama le ma chu ne pa in tin aril ruina zuam em po atha chuna tlin tlat lo mai chu a thinarim treu mai ni zoi chon ti chau bekin fasuar chu rinom takina siama suidap tur po chu pulea a chik nu chuan an phoro devin bu seng tan dona ta tan azar dul to mai ni bu seng lo hun chuan mitin mai chu luletin an tanga khuai tiala poina mang bok chuan a thok velea nuama tin atang ni leng thei khop mai zan lamai ro chuan ngau ka thla kang mai ni a thim dek chuan a muthu lop zela meng hlei thei ta lo chu tum thang na tla pathian thiang main a mutlon zar reng maya bun seng zo chuan an nga le viau mai kak zon an thara an bu hlui la chun langa boka a ma ai taman thar le bok nen an chung ko khaman thar zi mai chun lom tak mewa mak deuh main van cheng puilama chuan
an thlo ma chu sazu tam le vio mai bu po se sak nuala a mai ro chu kumdang ai chun an thar hlok dewin an in sia kho thar zuan turan ni wangin bu phurn nai turan dapa tui chang kama lawan nei nia khuwa hon kher chu ngai don lawani bun seng zo nu chuan van cheng pui wal le khol ring mun wal te chuan van cheng pui kai na tur on nu tian soi maya chuan bok an khoa kum khate mo kum ni mo chau om na turani wangin thing tuain an sa chakin lian taka ni lem lo boka an zo zung zunga zan so man ria meu chuan an mamo tur za chun samana in sa kalten lo le chuan van cheng pui kholam chu pem turin an in buat sai tan ta ni lalwan nuile na chuan sial pani tala a khon bolu pa ten vok pathuman lo tho ve boka khol ring hun ni pui te ko phei vekin in thla na ruai chun the tamup mupa then khat la chun lo trap pur mai bok nen an ri nuai mai ni van nuile na chuan khol ring nam chung ko som ni zet chu an ma ni zui turin atia an khuwa van cheng pui lama kho samek chung ko som ni vel bok chu do thio kho om turin ati thunga heng chung ko pem tu le pem lo om zui turan ti te hi tu ma ti luina om lova an ma ni du thu ngaya heti anga om tur hin ni hloma an vai mai chuan hre melan pulem lo arwen the ni chuan siam pui nu chuan khuai tila kuta ron vuan chatin chemi khan ngai thin em mai chea chuti rualin nu pui thatak inei towa hei kan pem le don ta chunia chemi than hi iman rem chan huna ilo tlo ve thin don ni o tina ron cha khuai tila chuan chan mai ngai na hriat lo lain ro mani chuan kapi lungai su siam pui chu mal hau lowang a than pok an lo ti fai thin don nia tina lo chang fel thaka arwen che tu ka chuan lalwan nuile na hovin a khon bol te chu khol ring mun laman ron pheya mi puan ko khom ta van nuile na chuan thu soya a fa pa do thio chu rin om taka zui zel turin mi pui te chu cha thu soi zo chuan lalpuan trial ruk mai chu ba tira vakul changin thiana dir chu khim tir bokin mi puilam chuan lal thar do thio lom nan kutan lo beng dura phir thanga chuan ring lau hian kan khuwa chu kan noi don hle mai kan lalpa la heti tlong hi ni mai sia a lo ti chu a hre pha khon nui hama tlai lama chuan lalwan nuile na te po an ho phei vele ta van nuile na howa chak norakal tur ten chuan ni chuan an bei sei hau lo nain khuai tiala le tlangwal som thum vel zet chuan khothar thlenga thla tumin zan riak bu fainen aron thok phei vea pui tumbik nei chunom nual nain khuai tiala tero chuan lalchung ko thil engma chu kenan tum lova kai sang chuin keng bor ve deuh sen du ni khuai tiala te chuan chung ko pani chuan thu man ken saka an ni chung kuwa chu an lom hle mai changche bung bor kalan ni boka phai sen lui chua chak lokan riaka khuai tiala tero chuan an bung roken chu keng tlang zelin an zan kala bo kan khona chun lawan thleng ma sa zan rea thlengin ton tir lama ina chuan an luta zan lai pela an mu thei shamani atu jing ma taka thovin lalle upa te etan tin san pela zaku nga chei rong bolin an da thunga phir thanga chuan ngal pui sum ruk zet mai ka pa khuai tiala point zuk chal ki hreu tan ve deuh to hi ka pa chuan sa te chuan thiar thlen hnuwa chum na turom chuang heklo lalin rap chunga chuan an rep dul maya meitua hluain an ria neina chuan an chuk sana zaku ngan sako chunga lo chum mein puar takin tuk thuan an bara an bar kham chuan lalina bok chholein sarep chun vil zuya chun laya chuan lalwan nualiana te pon lo thlenga khuai tiala te chuan lo hmuakin lalina san rep sak thun lo shila kai sanga mel ner nui chunga lalin kota ma chawlo ding chu khuai tiala chuan avan naya lalfa paro puile za omber keinin ham chom ho zong I khuale tuya kan riau velo mai nge so nam chom saka sa kan repa yei du lo mai thea idu le lo pai mai donia ti pa chuan nui hakin an ria nei lampan chuna kaltanal nala
kai sanga chaw le thin rim deuh bok si chuan an hnara tum dut ringot mai ni zaku nga e rel sa chu funin khuwa chun chua san ta phai sen chua thlen thlang manan du wangin an kalnal nala an kal chak boka phai sen chuan thlen chuan alamha bok nen zan khat lek aria nan buk sakan rota ma se anom mek na thlang lam lang thelo china chuan van cheng puilam chula om tin ngai tu chuaka mi thamaria tum chuan an chuk ta zo kani thim ma dewin chul chun po tha tui chang nai deuh leka thlam lian tha deuh maya chon men nuna chachum sanan ngai lo boka an sarep ken chun chuma phira chuan tu tho la in thlam pia loka son tlung ela purun te chu va chowa chu rotin maracha tai tel nem boka chalka pa chu phuna phun mai ni an sa chuma min nu chuan mei enga zan rian bara an purun ro chu thak boka niang chalka pa chuan ei po ei du talo khuai tiela le phire ro chuan thak hrewe lawang mainan ei mia thlam ru karia kan ni nen nam thak kharin an muwa tha chu eng viau na tiau chu matla ma boka adul rui mai avot boka thuka chon mei vurin belrong bul pakhat chuan an tu thuan me tur san chuma phir thanga chuan lalpa tia do thiawan ko vel chu kawain me don lo vele an ti chun nui hak mai chalka pa chuan ani pui hi a chi hut nge ni fa reng an la keng lo maya an ti deuh hluai chuan phira chuan khoya tluk lo ngot mai ani chon voi khata phir thainia tin lo nui kura chalka pa chuan dawa zong anu puila no su ringot maya an ti le chuan phira chuan zan khat lek minan ruai se aro lu pui chu rai mai turania an ti le chuan an nui tlut towa khuai tira chuan nang mang deuh ba ke siam thiam don si lawa ruai du chen wang khopang a lo ti chuan an nui hok mai phira chuan thu tak deuh zo khian mel chia thi chu a poina berania ka hria chu thla ten an puchun zom zel hi ni a tu lo ngot mai an ti chuan za em in an nui zuya a tu ka chuan ni chu main tu thuan an bara thlam chu fai takin an kal sana an rialo nalam chul pan chuan an kalta chul to beran thlen chuan ni sang viau to ni thlam pakata chuan an thuam dain zakung an ven tira khuai tiela phir thanga le chalka pate chu silai nen an chuak ta khuai tiela chuan akal na mual chu tan tlang phei zara saka tumawak poni meu love ram chuan pa kalani zok ma atopa chuan amak ti deuh mai thila muta kham hnuai ram rem zaulu tuk lowa chuan lungpui pakhat lian vak lo hi lo oma amak na em chu lungpui chaklam leise chin chung chia chuan lung pang chu lo khuar pheya ta chuan akhat pam hian tui lo tlinga a fim em mai le ngal khuai ti la chuan mak ti tak hian a ena in chin chu chak tatlat maya mau bur siamin an thala hlau na nei mi lo chuan a in ta a in zo nu chuan a tui thal phai deuh chuan enin a chim chin chu ron sang chho le tiala a reilo te a chuan a khat lea ma se a luang liam chuang hau lo ani an ngai tua wang nu chuan a kutin tui chu pai kang tumin hai chuak ta a chan ve ai tam fe hai chuan nu chuan an zen vaka a ko to pa khoi phau lo wangin a chem chuan a hola a chem chip chuan a top chu hol thleng pha ka mau bu lian tha deuh pani siamin tui chu thala a pai kang ta duaka ma se a pai zo vek thelo thung holama en le ngei tumin akal san ta ni akal san nu chuan a malama zela pheya a ma chuan hling khang buk lo omin a ruam kuam deuh takania a chaklama chuan hel kuala engama chena phei nu chuan oi tlan deuh lai lungpui lian zet mai lo ding thim muk mai chu poa chulai ram chu kham hnuai ni boka lungpui lian tak om po chu makati lem lo lung chun hel kualin an khoin lian ber ai po chuan la lian dai zok ti hria a hel kual nalama chuan thilmak danga muleta chulung pui pang khothlang lam epa chuan kong chen vela sanga hian kote reute
nau pangkutum leng tok vel hi alo ko thim raya a thu zong chu lan theilo wangin mau tlon sa tina hol china a lam thum zeta se hol lu po chuan a to pa hol thleng lo ti hремai mau tlon dang sat lein lam li zeta se chun hol lut lea ma se chu ta chuan a mau tlon hol lu chu tang tatlata an phi vak chuan a phi dok zoka ama po painok mai ni man lai doi thiam ro pui lal ruang khan a thalina ka paninga tang tiangai tu rau ravin lungpui chaklama chuan a chowa a chunga chuan a lon ta a lo zol duai mai thanglam chun hniam dewa a sang viau ti hriat takin mau ler chuan a chen lo na samaya chu lungpui chunga tang chuan an hoi kuala suang luman ti tak mai ram te po lang theya chalphai ruam po among lama lo lang pha ka ni chu van lai zol vela oma wangin khuai tiala chuan anin nga na thlam lam chu apan le ta ni akal lama lungpui pang lei rula tuitling apai kang vek nalai khan en lea a mu tirang tho khan lo khat le veka hei po hi lal ruang tui thu ru ka ni hi a khat le rang emai lungpanga khan tui na omaniang tiril ru nau chungina kal sana ni herfe to ti chuan koruam thuk taka thlenga tui ina chol zokin thom nei lem lovin tui chu luang dela khuai tiala chuan alung pui mu pahni chu ngai tu rau lain aom na thlang lok leng kir hnuaya sangalin nor ngek that thom chu ria asilai nen chon rang taka tho chuang ngalin leng kir lam chu pana phim khur tak chuan an da kale leng kir chu lo sang lutuk lova hlam hniom ve lekani an hnuai li zau deuh taka chuan ngal rual hin lo oma anin nor ngek that mai ngal rual om sup na pia lui kama chuan adang ai lian jok fe mai ngal pui hi lo ding thim run maya a mul te chu adum lam ain a sen lama polma ma zoka khuai tira chun thupil le vatin a silai chu muang changina kawa chumi hnu chuan phim khur takina dak chu le ta chu ngal pui lian deuh mai chu alokal son don meka khuai tila chun hnung chon manani ani chuan an tin wangin atu khuma chuan a kapa chu vele ngal rual tan che thom chu ri rum mai ni a then chun ngek thot boka silai khu kian felmeu chuan asangal ka le bok reng chu hmuwa a silai han so le te in a thi lo hrian ni hek lo le a lung lian deuh tak chuan an voma chu ngal pui chunguk hruin a che hruta khuai tiala chuan kap non thei tura in ringran chungin leng kir chu hel tha hlam khate mole ka tangin ngal pui chaldara chuna kap lea chuta zong ngal pui po let tualin aleng mar ota athi felta chutia asangal ka bula omlai chuan chul tham lama tangin kuk thoma ria han chon vatin shui chata asaka te kwal vel lai chuan zaku ngaron thlenga ngal pui lian thau mum kung mai chu an lam hual vela alom mel chu mu nom thamani khuai tiala nen chuan an chan tamol mola asa chu phok hlokin khuai tiala chuan apum pui le ril chu asu peilo wangin paile mai tuma ma se zaku nga chuan lo lak sak vatin luya chuan asu faya chuti chung chuan khuai tiala chuan angum borakin alu pu boka thlam lam pan chuan a chhota thlama da in lo monga changel na sa ta chuan a sahon chu da lui lama chuan chuk thlalein sangal pum pui le ril chu zaku nga chuan fai takina puwa zaku nga chuan aip te pui chu su faya sakwa chung chu ak makin a bob pakata put le hnu chuan khuai tila chuan adar pahni le a bob chu puwa thlama nin da fel hnu chuan an zuk la zo le ta thlama chuan bela om lo wangin zaku nga chuan mi thlam chu fang kuala bel lian deuh pakhat le lian lutuk lo hi ron hona meyan chemin bel lian jok chuan sakwa chung an chuma khuai tila chuan wawami mau le thing tuai lo sa ta thlam kota chuan saurun na tur rapalo siama an nuya chuan mei chemin thing fom tura tam bok nen thlam chaklama mi chu hnu khom trewa tlon sei pui chuan an rol fur mai ni anin pe hnu chuan sa chun chanta
reilo tea chuan an zo thuaya phira le chalka pa poron thlengin an ni chuan engman ron hon lo thungani phira chuan khuaiti la te sarep lar dul mai chuan thira ka ve khera ngai lo thin hi chu lom omani tiana kap tu hon zat zet thokan hon vele dona tina nui vura arasilan uar nu thla en viu lai chuan thlam le ka me eng le thla eng ringin zan rian bara tu main thasung hau lawa chopar chu nu man ti boka an ei nem tlang khop mai zan ri bar kham vaibel pak pa ti in sarepan vila an rep tel lo aru kolte chu zaku chu na chum lea atu zinga tu thuan meta na ti ni phira chuan voin chu ka kalna kha kham nuai ni boka aramarem lovin kala har sa khop mai engma chen ka kal nu khan kham nuai kina zol chete lo oma lungpui lian deuh mai alai ke tlang ru mai hi lo oma makti takin ka en renga chuti lai chuan among lam kha thim deuh ru ya alang theilowa chu lung ke chunga chuan kalu ro lutin kan bi chianga chuti lai chuan a thim lai tang hian ring zet main ok aron ti thut mai chu ka phuna salutuka lungpang le lam tau nok chungin ka tlu chuak rok mai ni an ti chun lo nui hama khuaitia la po chuan lungpui lian a panga ko te reu te thuk deuh oma mu thu le lungpui lian vak lo pakhat panga khuar tuitling kang thelo mu thu chu soi boka tu manan soi om kala she hok lo na lo ruang lungka ko ka ti mai tui po kha lo ruang tui thu ru ka niang ming dang an nei lo chuan a ming ka sa ni mai ti na ma chu nui hoka zaku nga chuan u khuai tui in chuan eng tin mai om lo ti naim ni a lo ti vata khuai chi la chuan amak te sin kha tui kan huam chia kha a tui kha tui lui deuh to ri manama thir tui ek rim te na troi rim te po namin ka ria kan lem chia kha hit tharoi aroya kan ngai tu wang hian ka ko chunga hit thladeu ti ba kha chueng tin ma kom lo ka in tewa wang khan ka puar dewani mai an ti chu phira chuan hawati mel khop mai chalka pa chuan nuira ara chung hian ani chuan ka thil ton chu ka soi ve lo mai nge a ho in ti don e mai a lo tia hlim tak chuan ti luamin zan lai pel tawng ti vela chuan an sarep chun mut san ta zinga chuan zaku nga chu tho ma sa bera meite nunin cho chuang hala an bu fai nei chu tam to lo hle maya sa chu ren mi lo ei turina chuma an sarep te chun let kualin cho suan nu chuan pona choi chuaka chuti lai chuan khuai ti la te po anon tho chu ve ta tu thuan kil ma chuan an jimara vaibel te paktal talin tiau chum jingmup noya chuan tu thuan an bara an tu thuan bar chu chon nga lo a in san nga thunga an chum min bok nen ren hau lo chuan an eya tu thuan bar kham chuan khuai ti la chuan nikum mau toy ho chu sa ta an phel phok phong nu chuan a hlaya bomrang chu kal zui tamol mola an bomrang aleng lo chu ip te puyan ak boka bomrang phurnan an puan kop chun manga ti chuan an in phur ho ta ni kham chung hun reman kal le viau nu chuan awan cheng pui kholui a mani lok an pem san chuan thlenga kholian tak in zani chuang zet ni thin chutia lo tu om lawa lo re rui mai chuan an lunga ti leng deuh ni turani an hoi kual avak mai lalin luya chuan an chola khuai ti la chuan siam pui thlan tlo du wangin a thian te chu kal sana siam puin phum na chu pan nalin awathlen chuan a thlana thunhok mai a chan po hriat si lo chuan a mi tuit la ringota siam pui hring nun hian kan duang zong min pekher lawani hi tiro ti hian he hmuna hian rinom takin lo omla karon tlo thin don chenia tina phun sapa engama chen nuwa chuan a thian teom nalam chu pan lea an kholam pan chuan anin phur hota chun lai vela an khuwa khol ring hun chun thlenga khuai tiala tena chun lut khomin zufang an hopa chumin hu chuan ma nin lam theu panin an kal dar ta tuna chuan do thiawa chu lalpuan ba ta vakul chang tonin
lal do thiawa alo ni ta a paliani na ngovu mai sia ain me phian mai a hoi her po zang khaya ma se min lalpa ananti hian a lai deuh tlat zel maya a nui tut zel mai chu buai thla gani chutia do thiawa lalani hnu lok chuan aro hlui chu uak ve ta thata chorim hian kalua ka ti chuak a ti bak hlar maya cho ei mu mal lova ni thum chung lek chuan a mel pot la mana ai cha zong chu son kual zut mai nen phira chuan kanu pui poni hlelo ka zon sak pe lo che I pasal ber bur hian zong ve mai ro se a ti hluka do thiawala chuan in lal nu hi cher chiani vai chuan in mual pho don ani o a lo tia ngaro lui nau pai chun lim pui phian mai kum khat zen zon fakeng lawan nuwa anan pai ve chu an lom pui bokani tuna chuan an khuwa kholring mun chu lalpa ngai op khuwa alo ni ve ta an lal inaro chu ate deu wangin sak thatan rela zolbu po olen lai sak that an rot boka chumi ma chuan laldo thiaw chuan athian tele upa pani upa vom nu kale upa phunga ba ka lomi pasal ni ta valupa chu kova an kim nu chuan do thiaw chuan hei amingin lal kan ni ta chu nia ka vei khor deuh hu mai ka zan mu po hi kalamunui vureng mai chu ni e an ti chuan an thum haka phira chuan lal ni po chu nuami vati om ve mole a lo ti zawa do thiawa chuan nuam ti lampo ni lo chu mole phir thang inu pui chip zol der dur nen an ti hlut mai zong an ho zo ta upavom nu ga chuan ngoi teu lo ho via lo teu he tiang chuan eng ma kan rel theinang a lo tia upa phunga chuan upavom an kiangai om tam huna chuan nang poi ho vek mayang a lo ti chu an vai mai chuan an nui le ria do thiawa chuan tak takana eng lo nia hei kan khuwa chu ti hian kan mal din deuh ngok mai chu nia tun din huna chuan kain hi lalina tan chuan a chep deuh don te point ka ria kan zolbu la khual kan kep lo chu ni deuh bera he huna hian kanom ri don ani chuan sak that watangai ni kanom reng don chuan ka ti ni chu in son mai kan duero chuan sak that kherpo ngai lova enge ngai dan te nem an ti chuan an ngoi thapa phira chuan kudo o khai lalpa ro pui ber an ti hluai chun then tha loma kan khuai nuamin kan dai vel po hi kan la chen bel lova in son lam hoi ai chuan om ngeri chu thazok omea a thu sima khothar kai sek mai hi kan nuam ti zong po ni lo aron ti chun lo pom phian loma khuai ti la chuan nia lalpa ipa khan helai hmuna du chenom tur khana ti che khania in sonemo omreng riama chui thu ni in sonang uiti chuan kan kalanga omreng ang uiti point in le zolbuk chu kan samai turani alo tia do thiaw chuan tap me vila lo thudang bai mai rai no lak nat luata wanga cher deuh kiam anu puiro hlui chun mela hlui nangin soni cha nge cha lo an ti daya phira le chalka pachun nui hak mai aro hlui la chun nui deuh tha chung hian apasal chu nena omreng thei se ka du zok alo tia chu ta zong do thiaw chuan chu in riamo kanom reng ri don ani chu an ti chun nui ham mai phira chuan ke chu kha tiang ka ni lo nupui ka ngam alo ti le shama hanan soi zui nak nu chuan khuai ti la chuan nak tu zinga tlang au pa buai hian khuwa lo thot se atipa zolbu le lalin chak lak turani thuan thot sela classic lai hian kan che tangai classica thingle mau nget lo bi ke anti khamo alo tia khuai ti la rot na kal chu than tia valupa chuan zolbuk lama mau putur thing toy putur le ban la tur te nang la tur chen chuan lo then sanganga mani che na tur lama ni theu an chua kanga an nu lama in sak chun zom don ani chu ti anga che tan an lak ta ka chuan ni chuang tlang wal zong che lak na wangin lal in le zolbuk sang na tur chu an mamo tok te meu mai an thlen mana
zolbuk thiat kher lova abula alui ne na in herengin zolbuk tharan sa ningan sak chuan an zo fela ni an chol nu chuan lalin bula in dangan salea chu po chu ninga velan sa zo lea an vai mai chuan an hlimani laldo thiawa chuan lalin tharlom na le zolbuk tharlom nan akhuale tuite tan siala tala an hlimtlang khop mai zan lama chuan lalmual zau der doran lai bela an chai mupa mi pui zong an kimanie laldo thiawa khuwa kholring mun chuan para chuang ve tan don ta ni poina lang lalnu ro hluirai no luak chuak are fel tan mek ti chuan valu panu pui lo mi le ro mani po an uak ve le tan ta phir thang anu pui ruali le khiangi po kom thang te lo khum tu mang hrim chuan an uak iak renga a tur tu tan chuan hreom ma se an chung te ta ne ro chuan thil lom takani then khate ro chuan an ni thian ho hin in thurualani tinan lo nui puya phira lom lutuk pheng chuan zolbuk lama samuka chu o fik na samai ani la chuan nanganu puyang te nei duila chu sedai hung na khop zan kaneyang chu alo tia tundin huna chuan an lung oinan lom tlang viau ri mai do thio point lalni chu atira hanhu phur deuh ma se lal puan ba ta vakul chang phengok ngau khopan thut vel ta ka chuan lal fing tak ani zeron langta chuti rualin aupa pani ta hriat lova khuai tila len chil mewa athuro nalak changero chu tamani khuai tila fin na chu laldo thio fin na angze lalan chu awangin khuai tila po alom hle zokani ole tun tum thena tan chuan tikhan kan du tok lenga awangai nom thin em